Please say no thanks and feel good about it. Lalpa chhiahhlawh in tel khawm te hi dawngsawngtu kan awm lo. Ka lut kual a pindan ah ka tap. Lalpa, ZPM party campaigner chu ni se maw? Vawiin lo kan tur te hi party worker ten an lo lawm anga, a tui tha tha an lo hlui anga. Congress campaigner ni se maw? Chuti lo zawng pawh chuan ka ngaihtuah nasa lutuk. A sem pawh in nia chuan thei tawpin ka lo inbuatsaih. Lalram thleng tura ka thirna hun hian va rei ta em. Amen. Amen. Hei inchhunga Pathian Lalram thlen theih lohna chhan chu keimah avang hi ka ni e. A daltu ka lo ni fo thin tih zain ka inhmu a ni. Hmanah Zoram thar ka buaipui tawh thin. A bui vur tha leh tuna kan nau puipui a sawi lam kha kei chu ka hmu ngai lo va. Amaherawh chu Hallelujah. Nang ni ang hian ka huaisen lo a ni. Dam tlak ni pawh ka in hre lo zai nak hian. Lalpan a thian ho rin awm ni tur hian hmanah min training tir a. Thlaruk tal tak mi aiin ka awm tawh. Ka hrisel lal din hlawng a pawh na te pe thei lo khan ka awm thin. He Lalram hi Lalpan tun din a tum a, chhungkua a bul min tan tir a. Kan eizawnna zawng zawng ka dang hnathawh ve zawng zawng hi Zeramin Lalpan min tlan tir a, ka paih a. A ganwa deuh a, ka rah duh lutukin mi 13 kan han interview a, lungdarah min la a. Chung zawng zawng pawh chu Pathian Lalram a denna tur hian keimahah biscuit pakhat pawh ka fate uah tikal rual an ni si a. Mi faten an chan aia pakhata ka pek tam pawh Lalpan a rem loh thu min hrilh a. Amen. Pathian Lalram a nih chu. Ka sawi ngai lo. Ka lawm bawk si a, ka zak bawk si Pathian hmah hian. Chu chhungkuaina kan eizawn ve na leh a hminga matric te lo pass ve chuan tikhan kan ti ve a, kan kal loh lo va. Tah chuan Lalpan ka hnehna thu a sawi takah chuan thianghlimna min han zirtir a, Aganwadi ah chuan therhlo a lo awm nge nge si a. Ka faten kal ve a, mi fate a biscuit pakhat pawh ka pek tam chuan Lalram thil a ni tawh si lo va. Vawinia ka test deuh a ni, tlem sawi kai daih ka duh. Ka tap nasa lutuk vawiin an rawn thlen hma khan. Chhan chu maw ka ngaihtuah a. Lalpa chhiahhlawh in tel khawm te hi dawngsawngtu kan awm lo. Ka lut kual a pindan ah ka tap. Lalpa ZPM party campaigner chu ni se maw vawiin lo kan tur te hi party worker ten an lo lawm anga a tui tha tha an lo hlui anga. Congress campaigner ni se maw? Chuti lo zawng pawh chuan ka ngaihtuah nasa lutuk. A sem vawiin nia chuan thei tawpin ka lo inbuatsaih a. Lalpa, ka hnuk a no deuh em ni? An tisa hi ka hma khawngaih em ni? Tiin awm ngaih nei ka hre lo vawiin nia hian. Mahse ka lawm bawk si ni chu chu sawi ka duh zainah hian. Enge chhan kan tih chuan Hallelujah. A inkawm hona tur pawh hian kan in hi ka sit lutuk a, a nihna takah chuan a zana thim a kalna hla bawk si, Pu Laia ten mikhual te pawn nei ve dawn tho a tih ten ngaihtuahna ka hmang a Vengpuiah hetah hei Upa Mawia te in te amaherawh chu thil kan lo ngaihtuah kim lo va, an in hetah government servant te lo nihna ah tunlaiah zaina kan sawi ang te kan hmuh ang te hmu tlang ve lo tan chuan a niin a han tih kha thil a lo rem leh bawk si lo va, ih Chu chu anni kha dem lam ni lovin campaigner te upa inah tih mai ni lo, sawrkar hnathawk tena campaigner lo thlen a kha khawvel thlirna danah a rem si lo va. Chumi ah chuan venthawn neiin e a ni leh lo vek an ti leh a. Chutah chuan pindanah ka lut leh a, Lalpa eng pawh ni se zainah hian ka thahnem ngaihna len ka den chuan ka hlawhchham dawn i duh duh rawn tir ang che. He inah hian i duh Tu Lalram chanchin tha ngai tur hi rawn rawn tir la, a ngaithla turin an awm lo a nih pawn kan lawm ang tiin ka lo inhlan ve tawp a. Ka tap nasa ni vawiin chu tah chuan ka ngaihtuah a, tihian ka ti ta a kan pa bulah eng pawh ni se keini chu khawvelah kan la awm a, thil dang hi buaipui ve tur kan nei tawh lo, engmah buaipui tur kan nei lo. Lalram chanchin tha buaipui a lo kal te kan neih chhun a lo tuam hlawm mai hi kan tih ve tur a ni e. Chuvang chuan eng pawh ni sela. Chaw hi an vai a kan ina vawi khat tal an nei loh chuan a dik thei lovang, Pathian hmaah thiam kan chang thei lovang kan ti leh a, tichuan engpawh ni se Lalpan a chelh ni maw ka hre lo, a riah leh riah loh chu Pathian thu thu ni sela, naktuk zing emaw chhun emaw chhuak lovin tlai lam chu he inah hian chu hlui Lalpa hmingin buatsaih turin ka sawi duh a ni, zainah hian chu chu Amen Hallelujah. Ka lawm rualin ka hnuk a ulh a, a zahthlak ka ti. Lalpa min kohna ka chhan ngam loh zia te, a nangni chhungkua kan tianga zaina lo kal zawng zawng tena Lalpa inrin zia ka hmuh te, Lalpa ram tana in feh chhuat a ka hmuh te hian kei chu maw mi a thlaruk chhung mi a ka nia, ka chhungten thla thum vel mu lovin min buaipui a. Ka fate ber Laldintluanga khu hei Puipuia te sar kha. Amen. Tharuk a nen hnute ka pe tawh lo ka nuin a pawm thin. Tichuan hei helaia thu pi zawh lo mi hian kan inchhungah eirawng ka bawl thei ngai lo. Fasen te pawmin dam lo chung ten kan in kha rap in ania di in ania. Lalhunthara chu chhuatna te rawn mutpui thin a he inah hian. Chutiang ang chuan Lalpan hun harsa kan ti dawn nge ka hre lo, Lalpan min buatsaihna kha. Tichuan kum 2023 hun tharah kan ti daih ange kan han chuang kai a. Kum thar nia Lalpan thu min pe a, ram damna tur thu au rawh mi ti. A mak hi ka ti lutuk a ni. Chu ram damna thu chu a thim thuah hnih leh kha lama kha chu A hmututen an hmuh kha ka sawisel lo, amah erawh chu ram dam lehna tur chuan tuna Pathian Lalram sawrkhar in rawn au chiah hi tuna Puipuia rawn sawi te kan sawi zawng zawng in finkhawm kha tawi thei ang bera ka sawi thiam dan chuan Zawlnei Isaia lo sawi hi a ni. Zawlnei Isaiin Chawhngei a tawngtai thin te hian kung zung tanga mi kawh te bansan ula, mi in in sawisel thin te i bansan ula, in chawhngei ni te hian enga tinge chaw ka ngei a i hmuh lo in tih mai mai. Lalpa hriat tlakin in ram hian chaw in nghei lova, in chhungkua hian chaw in nghei lova, kohhran hmeichhia te hian chaw in nghei lova, chuvang chuan in ram a dam thei lova ni. In ram hi tihdam ka duh tawh a, chu in ram dam lehna tur chuan tiin fiah takin a thu hmangin min rawn hrilh ta a, Zawlnei Isaia bung 58 chaw nghei dan dika kha kan ram damna tur chu chu Lalpa thialhaw intel khawm ten vawiin nia mahni ni tawh lova Lalpa ram a zauhna tur leh Lalpa thu berna tur an rawn tlang aupuina ah hian Chawhngei thin te, Pathian thusawi thin te, rawngbâwl thin zawng zawng te hian mahni ni tawh lovin Lalpa dah hmasa ila, a ram leh felna kan zawn hmasak chuan Hallelujah! Hallelujah! Amen! MPA tena hma lakna pawh hi kan ramah tih dikin a awm tawh ang, a va ropui dawn em? Lalpa chu fakin awm rawh se. Kohhran ho hma lakna te pawh hi vawiin ni ah hian a zual zawpui vei hlen lo tih deuh ang mai hian engemaw chenah chuan MPF te pawhin tuna in rawn sawi ram te leh Kohhran ina he inthlan hmachhawn dan tura thil hrang hrang min zirtirna hi MPF ten party te nen thuthlung sign vekin hna kan thawk thin. Amaherawh chu hun an lo kal an lo kal a, a nihna takah chuan chu party pawh chuan MPF nena thawk dun tura sign reng khan a tisualtu chu party kan ni leh. Tho tho. MPF te kan mawhpuh leh thin Zainah hian hawi ngaihtuah ang pawh ni se, a in leh lo neitu chu Pu Nghing lova pisa pi tih nem hase Zainah hian Lalpa kuta kan inhlanna leh he in leh chheh vel zawng zawng hi Pathian Lalram thlen theihna tur atan a lo lut leh chhuak zawng zawng hi Lalpa Thlarau Thianghlim chuan malsawm vek cho rawh se haw u vek cho rawh se haw u Zaina tang hian Thinlung a lung dan keimahnia kawngkhar hlun hi zainah hian ropuina lal a luh theihna tur atan i chawi sang ang u tih hi zainah hian a chawhpawlh nuaiin min tur tuna em mai a lawm bawk si, zak bawk si, lungngai bawk si, hrehawm ti bawk si lehlamah chuan lawmna mittui te, zahna mittui te nen Lalpa ropui nan ka rawn ding chhuak tawp a ni, Lalpan ropuina chang rawh se. Kum 20 chunga British Crown Colony a awma independent hmu mai thei tura missionary tena an thumin pek leh an thumin chah leh Pathian aw atanga an thurawn min pek a awih lovin milem bia vai kan tih mai ringlo te aw behna salah tan kan thlang ta a ni. Chumi kan thlan sual avang chuan vawinia hian missionary te lo kalin Lal Isua Krista zarah ramhuai te chu hnawh chhuanin thingbul lungbul be thin te khan Pathian tak Isua Krista thuthlungah harin Lal Isua Krista chu kan lal atan thlangin he nami malsawmna tam takin Pathianin min vur a ni. Mahse chu milem bia te awbehna hnuaia awm kan thlan atang chuan Thlarau sualin min rawn awp ta tlat mai ni, a va rapthlak em tiro. Kan ram rorelna, kan politics chu he Bible nena inkalh hlir hi lo ni ta a ni. He Bible thianghlimin. Milem bia nena inzawm lo tu leh milem be lo tura min zirtir kha vawinia hian duamna milem biakna kan lo thlu lut ta a. Chu milem bia ten an ngaihsan leh an dah ropui ber sum Pathianna ah chuan kan tlu lut ta a ni.